Mizo trans clear to te in Zavain Tibai kan book le veka cheu. Voina hian Mizo trans te chuan Sunday dress design nal tak tak te kan ron pho lang le don ani. Mitam takin amante in Mizo trina. Heng Sunday dress kan ron pho lan te hi keima ni three le keima ni design ani lawa. Mizo designer lar tak tak te design ani. Voina Sunday dress design nal tak tak kan ron pho lan big te chu designer hi Christian V ania. Aman tlang puinen kan ron tar langa heng kan ron tar lan te hi du te in lo nei ani chuan Christian V official kha Instagram a abyak thei reng bok ani Sunday dress design moi tak tak kan ron pholang le zel dona I Sunday dress design tura I lo lungai ani chuan Mizo Trans YouTube channel hi lo subscribe ve ngei la in cheer lo ngei po kan be sei ani Christian V hi Mizoin designer kan nei zinga larber le thiamber pol ania a design te hi unique mai baka Sunday dress design athom reng reng hi amoin anal hlom em ani Christian V design big order du te chuan Instagram a Christian V official ti in azon the anga Christian V official atangin direct in message in thon anga order tam tak te po apek thei reng bok ani Mizo Trans YouTube channel ilo thlir thin awangin kan loma kan channela mithar ini chon subscribe kha milo me sakturin kan som bak chewa like le comment te po milo pe vel turin kan som le bok cheu ani notification bell kha in lo on ani chuan Sunday dress design na tak tak kan post thar apyang in lo mu zong zong thei don ani